Pasalṭha Rualkhuma bungsawm pakhatna a tuk khua a lo var a, varṭian aṭangin nula tlangval te chu an tih tur ṭheuh tiin an phe buai tlang nghal hle mai a, tih tur han hrilh ngai chuang reng reng hi an awm lo va ni. Ni a lo tlang sang a, ni a van lai zawl meuh chuan sialsa chhum rim chuan khua chu a luah khat chuk tawh a. Tlai lama buh chang rum leh sialsa ei chu an nghak hlel tawh hle a ni. Chawhnu lamah chuan Lalmualah chuan tlang au chuan mipuite chu kalkhawm turin a han au khawm a. Rualkhuma leh a thiante pawhin chu ni chu nuam an tiin an hlim tlang kher mai. Rualkhuma phei chu Zikpui nen an inzui chawt chu a ni ber a, chu ni ang reng a nuam tih chu a la nei lo hial ta ve ang le. Mipui an kal khawm kim ta maw tih ah chuan Lalpa chuan thu a han sawi a, a sawi zawh chuan Rualkhuma chu leikapuiah ko chho in chawimawina zu no chu a han hlan a. Tumpang kaptu, a lu lal in a thlentu a nih avang chuan thi hna a roh em em chu a lo intiam tawh angin a hlan nghal a. Mahse Rualkhuma chuan, Lalpa, thi hna hi chu ka la thei lovang, kei aiin in mamawh zawk ang a ti ta tlat a, a laksak duh tlat lo a ni. Lalpa chuan, Rualkhum, i la ngei tur a ni a ti tlat si a, Rualkhuma chuan, Lalpa, i tih tlat si chuan thi hna aia dil duh che ka nei a ni, a han ti a. Lalpa chuan, Enge ni min dil duh chu? an ti a. Mipui chuan, Enge a dil ang le? A fanu Zikpui nupuiah a dil dawn a ni ngei ang, an lo ti ru sap sap hlawm a. Rualkhuma chuan, Lalpa, ka dil duh te chu I rem ti lova nih pawhin ka vui hauh lova, indil chi a ni em tih pawh ka hre hauh lova. Pawi pasal tha te silai i man kha fung hnih chiah ka dil duh che a ni a han ti a. Lalpa chuan, I thil min dil chu ka rin loh lam tak a ni. I tan kan silai man te kha ka ui reng reng lova nia. I duh phawt chuan silai fung hnih chu ka pe ang che a han ti a. Rualkhuma chu lawm kher mai a, Lalpa ka lawm lutuk e, Lal ngil nei leh thil phal tak i ni a han ti a. Lalpa chuan tlang aupa chu silai fung hnih chu a lak tir a, Rualkhuma kutah chuan a hlan ta a. Tlai lamah chuan ruai ropui tak an kil tlang a, puar el euhin dul hmul khat phuarin chaw chu Hualtu khua mipuite chuan an kil a, an ei teuh va. Chawn ei zawh chuan Rualkhuma te thian thum chu an thlen in lam panin an haw nghal a, an va thlen chuan Parlawmi pawh a lo thu chhuak peih tawh a, a sam dum chiau mai chu a lo zut mam dalh dalh a, Rualkhuma chuan E kha Parpui i lo tho chhuak peih a ni maw a han ti a. U Khum, hei ka nuam ta viau mai tiin a lo nuih sei a, a tho harh hmel hlim sarh chu a va hmel tha teh reng em. Lal fanu Zikpui chu a hmel tha em mai a, tu han tluk phak rual lah ni lovin Zikpui tluk lo mah se nula hmel tha chu a tling ve chiang alawm le. Thanghrima chuan a damlo lai hmel pawh a lo mitmei sa tawh a ni nen a tho harh hmel a han hmu chiah chu a chim chuai a, Parlawmi mitmeng pawh chuan Thanghrima chu hnar bik lo ni hian a hriat hliah hliah a ni. Chu zan chu leng chhuak lovin Parlawmi chu an kawm hlim tlang a. Parlawmi pawhin a unaupa te bula awm chu nuam a tiin a hlim ve kher mai. An titi a chawlh deuh hnu chuan Rualkhuma chuan Lal a dil chhuah silai pahnih chu a thiante Thanghrima leh Ralbila chu a pe a. A thiante pahnih lawm lutuk chuan Rualkhuma chu an kuah chung chung a. Zan a lo rei a, mut a lo hun chuan Zawlbuk lamah riak turin an chhuak ta a. Ni a ral a, hun a liam a, Rualkhuma te thian ho pawh chawlh kar li lai Hualtu khuaah chuan an cham ta reng mai a. An cham chhung hian a nu Thangpui te an puih bak chu ram chhuah nan hun an hmang reng a, an ram chhuah lahin sa hawn loh lai an nei mang si lo, sa chi tin reng. Rep chu an nei dul reng mai a ni. Zan khat chu tui takin Zawlbukah an muhil thlarh thlarh a. Rualkhuma chuan mumang a lo nei a, tlang thengthaw nuam takah hian thlifim dawngin a ding vang vang a, a hnuai phai ruam phul hring dup lam chu a thlir vang vang a, a pa chu keipui rual nga hian an lo zim tuau tuau mai hi a hmu ta phut mai a. A pa lah chuan chung keipui rual lah chu a hmu ve der si lo a. A pa pui tur chuan chak takin tlang atang chuan ruam lamah chuan a tlan thla a. Ka pa ka lo kal e tiin a au vak vak a. Chutih lai chuan a chhangharh ta thut mai a. A mang mai a ni tih a hriat chuan a thaw huai mai a. Khawfing a lo chat der tawh a, muhil leh tawh chuang lo chuan a mumang chu a ngaihtuah zui ta neuh neuh va. A nu leh pa te chu a ngaiin Zikpui vanga a nu leh pa unau te a theihnghilh rum rum chu a inthiam lo ta kher mai a. Kawl a lo en chuan a tho chhuak ta thuai a. Chumi tuk chuan tukṭhuan an ei laiin Rualkhuma chuan. Hei kan cham rei ta a, haw zai pawh i rel ve tawh ila kan ti a, a han ti a. A nu Thangpui pawh chuan, Ni e, a va haw tawh u, in cham rei ta bawk alawm, rawn zin leh vat in tum ang a, a lo ti ve bawk a. A tuk lama haw chu an tum ta a. An haw dawn zan chuan Parlawmi leh Thanghrima pawh hlim takin an inkawm a. An chhungte awm loh lai chuan hmangaih biah thu an lo inhlan ve ta nge nge a. Parlawmi hliam pawh a hil tawhin chetpui a harsa lo hlauh chu a vannei tak zet a ni. Lalfanu hmeltha zikpui pawh a thiannu Parlawmi damlo tlawh chuan tlawh chhuan lamin Parlawmi te inah chuan a leng a, Leikapuiah Rualkhuma nen chuan inhaw lo tih hriat takin insirialin an thu dun a. Vana arsi sang tam tak te chu thlirin an lunglen tur thu te chu an infah dun melh melh a. Zikpui chuan pangchang aw tak hian, I lo zin leh vat lo anih chuan i zun ngai hian fam ka chang thei hial ang, a han ti hnap a. Rualkhuma chuan Zikpui chu kuah nghet sauhin, A rang thei ang berin ka lo zin leh vat dawn alawm. Keipawh i tel lo chuan ka dam zo lawng e, a han ti hnap a. Zan te lo rei chuan Parlawmi nu leh pa te leng pawh an lo haw ta a, inchhung lamah an lut a, rei thu lovin Zawlbuk lam panin an chhuak ta a. Zawlbuk lam an pan pah chuan Zikpui chu Rualkhuma leh Thanghrima chuan an thlah kawi pah a, Lal inthlen hma chuan Rualkhuma leh Zikpui chu an inkuah vawng vawng a, Dam takin le tiin inthlahlel tak chung siin an inthlah ta a. Ralbila lah chu a thiante interek hun siam sak ve a duh nen Zawlbukah val upa ho titi ngaithlain a lo awm ve char char a, a thiante Zawlbuk an thlen chuan a lo phul hlut a, midang pawh chuan Rualkhuma chu an chhaih fiam laih laih a. An nuih tlan dar dar hnu chuan hlim takin Zawlbuk riak val rual te chu zan mu an chhing ta dial a. Kawl a en rual chuan Rualkhuma te thian thum chu an tho va, an thlen in lam panin an kal nghal a. An thlen inah chuan a nu thangpui te pawh an lo tho tawh a. Rualkhuma te chu insiam sawk sawk a, inngai tak leh inthlahlel tak chungin an inmang tha a. Thanghrima leh Parlawmi chu kut inchelhin eng eng emaw sawiin kil khatah an lo phun dun ve sep sep a. Ralbila chuan, Thanghrim, Parlawmi kut kha thlahna chang i hre na nge? a han ti fiam a. Thanghrima chuan Parlawmi kut a chelhna chu thlah vat a, rum takin Ralbila chu a han melh a. Midang chu an lo nui tha hlawm a, an inmang tha zawh chuan in chu an chhuahsan ta a. Kawtchhuah an thlen chuan an han thu chawl hlek a. Rualkhuma leh Thanghrima lung chu leng hle mai. Hma lam panin an kal leh ta a. Tumah chuan tawngzai pawh an rel lo va, an kal mawp mawp mai a. Ralbil a ning ta deuh chuan, Ka sa seh kha a thi ngem aw tih ngaihtuah ni awm fahran a, in ngawih dun ngul le. Hmuh tha ka hmu ta e tiin kei in thianpa hi min hre chang tawh lo a nih hi. Khua kan thlen hunah ka di Thangpui run ka kaisan zan tin tawh ang cheu a han ti fiam a. Rualkhuma leh Thanghrima chuan inthiam lo ru dun viau mai a. A ni reng tak a, an ngaihtuahna vak vel chu an hmangaih te hnenah a leng kual vel a ni reng si a. Rualkhuma chuan, E, a ni tak maw Ralbilh, di ngaih lunglen an tih hi a lo na a nih hi. Kir leh mai ka duh rum rum nia a han ti fiam a. Thanghrima chuan, Kei pawh mawle, i kir leh mai teh ang, kan khua reng haw chakna ka nei lo nia. Ralbilh, lo va haw ta la, Rualkhuma leh Thanghrima chu hualtu ah an cham hlen tawh dawn, i lo va ti niang chu, a han ti fiam vel a. Ralbilha chuan, Awle, kir rawh, keimahin ka lo haw nge, a han ti fiam a, an nui tlang ham ham a. An kal zel a, tui awmna ah tuk thuan an rel a, an ei zawh chuan an kal leh char char a, an tha a tha tlangin an kal chak tlang hle mai a. Khumtung khua chu tlawh lova hel mai an duh a, Pasaltha Vungzika chu tlawh duh viau mahse an thang rei ve ta bawk nen an khaw lam chuan an lung a len tawh hle mai bawk si a. Khumtung khua chu lut lovin an hel ta nge nge a, an kal zel a an kalna lama an riahna an kal lama an riahna an thlen chuan an thu chawl a, an riah hmun hlui a riah mai chu an rel thut thut a, Rualkhuma chuan Tuirial kamah khan kan riak hman ang, tiru i kal ang u an ti leh a, Tuirial kama riak tur chuan an chhuak leh ta a. An thlen chuan khua pawh thim chhulh tawh a, Rualkhuma chuan thingthuah thingtuah tur leh meichher tur a fawm khawm zung zung a, a thiante chuan tuirial kam zawl tiau hmunah chuan riah buk tur an lo zar a. An tihfel hnu chuan zanriah tur an buaipui nghal a, meichher nen Rualkhuma chu kal chhuak a, tuirial kamah riah an riah buk piah lawka hnah khar hmunah chuan a lut a. Thui pawh a kal hma chuan hnah khar tuai zarah chuan hniam te ah vahrit hi a lo riak a, a meichher chu leiah a tung sauh sauh a, a thal chuan vahrit chu a kap ta a. A thal fang chuan vahrit chu thil tlang pawk a, thla zap phurh phurh in leiah chuan a tla a, hlawhtling inti takin buk lamah chuan a let leh nghal a. Buk a thlen chuan vahrit chu leiah a han theh thla tap a, a thiante pahnih chuan an lo la nghal thuai a, Ralbila chuan, Kan pasal tha chu inthiar dawn emaw tia, zan zanah te vahrit engtin nge thalai kah bik a han ti a, Thanghrima pawh chuan, Nia a lo ti ve vat a, Rualkhuma chuan, Ka inthiar laiin ka hmaah a lo kal a, ka lo kap mai a ni a han ti fiam thu leh a, a thiante awih lo lutuk chuan ner nang nang a. Vahrit sa chu an hem hmin a, zanriah chu puar takin an ei tlang a. An ei zawh chuan an kal hah tlang bawk a, buk chhung lamah chuan an mu ta dial a. Reilo te ah chuan tui takin an muhil ta bawrh bawrh a. A tuk zingah chuan hma takah an tho va, tukṭhuan tur an buaipui leh nghal sawk sawk a. A hmin hnu chuan an fun a, kal zai an rel leh ta a. Ni a van lai zawl chuan an chaw fun te an chhet a, an bar hawng hawng a. Phulpui khua leh Sate ek khua hel lehin Sate ek khua an pel a, tlawngkuam pawh a lang ta ruih a. Phur takin an kal sauh sauh a, tlangah ni her liah a her liam meuh chuan tlawnglui chu an thleng ta hram a. An dai kai a, lui mawng lam zawhin ngawi dawh mual an thleng a, unau hmel hai hun a ni der tawh. Chutah chuan an chawl a, Rualkhuma chuan, Hetah hian zan kan riak mai dawn nge, meichher nen kan zan kal mai ang, a han ti a. Ralbila chuan, Tiru meichher chhiin i zan kal ang u, a lo ti thuai a. Thanghrima chuan, Nilengin uih zawn ang vut vutin min kalpui a, Ralbila pheng lah hi tlangaupa fanu Thangpui chhe bawk lillel hmuh chakin i phi ve ruai chu a ni sia, kei chu hualtuah khan let leh daih asin ka duh zawk ni. Zanin chu riak leh ila, naktuk khaw engah hahdam takin khua chu i lut ang u. Ralbilh. Thangpui run i kai hman chuang lo a han ti fiam leh hram a. Ralbila chuan, Engtin maw? Ka Thangpui kha i sawi. I parlawmi ai thlawt chuan a fu ke leh kim tlang a mawi zawk e a han ti let a, an nui ham ham a. Rualkhuma chuan, Ralbilh ni e, Lengi run kai hman lo tur chu zan i riak leh mai ang aw. Thanghrima hi hualtu nula in a hnuk chau a nia nge a han ti a. Thanghrima chuan. Lalfanu zun ngaiin kan pasal tha pawh a sak ruangah lai tha reng a zam lo ve a han ti ve ngat a, za tak chuan an han nui tlang leh phawt a, ngawi dawh mual tlawng kamah chuan riah buk zarin an riak ta a. Khua a lo var a, an khaw lam pan chuan tukṭhuan tur pawh Buatsaih tawh lem lovin an kal zui leh ta a. Mualdung zawh chhovin ruam lamah an her liam leh a, thui pawh an kal hma chuan Rualkhuma chuan meikhurim a hre tlat mai. A thiante chu hrilh thuai a, fimkhur takin ruam lam chu an pan zel a, an hnaih zel a, mihring tawng ri pawh an hre thei ta a. Rualkhuma chuan, Kan khawmi ram chhuak pawh an ni thei a, ral pawh an ni thei. Fimkhur takin kan chian hmasa phawt dawn nia, a han ti a. Fimkhur tak leh thawm dim tein an pan hnai ta zel a, an tawng ri pawh chiang takin a hriat theih ta. Pakhat hian, Laibat, kang hmun pasal tha than zinga kha lal a ni tawh maw? Lal chhuan vawra a boral nge Lala a insiam? Pasal tha rilru nei tak zuk nia a han ti a, a nui huah huah a. Laibata chuan, Lala chuan insiam lo ve, kan lal thih thu pawh i lo hre ve na nge, khawkhat pasal tha ve lem si. Chu pa chuan, Ka beng hawng ka beng hawn loh lam tak a nia nge, ka tan hriat a tulna pawh ka hre lo, han sawi mai teh a ti bak hluk a. Laibata chuan, Pasal tha beng var lo tak tan pawh hriat ngei tur chu a ni lawm. Kan lal khan thuro hnutchhiah a nei a. A lal ai lal turin pasal tha than zinga kha ti miau va lawm, a han ti a. Pakhat chuan, Kang hmun chuan lal an nei rei dawn ta lo va nih chu. Pasal tha than zinga hun a liam dawn ta tihna zuk nia le. Silai mu dawl zo tur khawpa pasal tha hi chu an vang a nia, fimkhur taka chet kan lak chu a ngai ang. Khuaah kan hmel kan lan tur a ni lo. Laibat, khuaah kan hmel a lang ve dawn lo va, i tih tur chu i hriat kha. An lal kan thah chuan kan insaseng vat ang a, kan khaw lam panin hmanhmawh thei ang berin kan haw tur a ni. An lal an sun laiin kan lal Dorawta chuan kang hmun run nghal a duh tih kha kan hre reng dawn nia, a han ti a. Chung thu an han hria chu Rualkhuma te thian thum chu an thinrim kher mai. Rualkhuma chu ngaihtuahna a kal thui hle bawk a. Laibata, an upa min thi ta Duhliana nuta fapa a ni tih te, Duhliana fapa naupang zawk Kapliana te a ngaihtuah chhuak a. A pa chu an lo phiar ru tih a hre chiang ta hle mai. A thinrim chu inseh ruh teuh va, thinrim lai hi insum a ngaih hmun lai tih hriain a thiante chu zawi tein an chet dan tur a sawi pui a. Chumi te chu fimkhur takin chu mite chu fimkhur takin an veh ta khiau va. Thanghrima leh Ralbila chu a sir ve ve ah an kal hrang a. Rualkhuma chuan an thlen hun awm vel a lo nghak hlek a, a hma lam panin a kal ve ta a. Buk kawtah chuan mi panga hi an lo thu bial laih a, an thil tih dan tur te sawiin an nui tlang ham ham a. An hma lawkah eng thil in nge chhawng dawn an hre der si lo. Pakhat hmel hriat ngai loh Hrawkah tak chuan Rualkhuma thalfang chu a inthil tlang hrawk a. Thalfang chelh ranin a au thawt a, a tlu chu chat thla fel nghal der a. A hrawk atang chuan thisen a rawn so chhuak bawrh bawrh a. Midang chuan phu nasa kher mai. An hamhaih lai chuan Rualkhuma chu silai tin kawh vain an hmaah chuan a pen chhuak ta chhat chhat a. Tumah kha che tawh suh u. Inche leh nih chuan ka silai hian a tum a hlah ngai lo va nia. U Laibat, U Kapliana nen chuan ka pa in lo phiar ru reng a niang maw? a han ti ram hmak a. Pasal tha ho zinga an hotu ber ni awm tak chuan, Naupang, ka thianpa nunna i la ngam a ni maw? Chan tha i chan lai chu ni lo se i lu kha ka han chhawk mai tur. Nangmah chauh chuan min kap hlum seng lo vang. Ka vau e te min han ti ngam ve elaw? a han ti khur khur a. Rualkhuma hmel an han hmu phut mai chu Laibata leh Kapliana chu an phu nasa kher mai a. Hlauhthawnna in a tuam nghal hlup hlup a, an meng tal tawp tawp a, an khur ru der der bawk a. Rualkhuma chuan, Khatia rak rak lo khan in kut phar ula chhingchhi rawh u, a nih loh chuan in lu bur kha kan kap keh nghal ang tiin a thiante chu a han hui zauh a. Pasal tha pakhat bawk chuan, Min bum i tum ve khang lang a ni maw? Kan intam hleih deuh loh maw Nava? Kha i silai khan pakhat pawh min kap hlum ngam dawn nem ni? a han ti a, a nui pah kur kur a. Chutih lai chuan an hnung lam atang chuan a thusawi kha awih mai rawh u, in lu bura thluak awm kha kah darh sakin duh loh chuan aw fiah tak hian a rawn ti vin that a. Dan chepin an awm tih an hriat chuan an An mang ang leh hle mai a. Pakhat chuan silai chu a han tum rawk a, Thanghrima silai chu puak thuai a, a lu bur chhunga silai mu lian lut chu tuar lovin a let tawp a, a ke leng zui ar ar a. Chutah meuh chuan chengam reng an awm tawh lo. Rualkhuma chuan a pan hnai a, Thanghrima leh Ralbila pawh chuan an pan hnai ve bawk a. Rualkhuma chuan leiah bawk turin a han ti a. Duh lo teh mahse thih nghal ai chuan tiin hreh tak chungin leiah chuan an bawk ta hnu hnu a. Ram hrui fei tak mai an chhat a, Rualkhuma te chuan an kut chu nghet tawk a awm lo ve tih tur khawpa nghet chuan an phuar sak a, rua an sat a. An kut phuar theuhah rawlh tlangin Mautlawn chu an zawn tir a, an mithah te lu lak sakin an khua kang hmun lam pan chuan an inchhawm haw ta hnak hnak a. Laibata leh Kapliana chuan ngawi ngal reng mai a. Kang hmun khua luh chu an hreh tak zet a ni. An zinga pasal tha ber chu a tawng reng thung a. Kan Lalpa min tirhna angin ka kal mai a ni. In lal hnenah chuan ngaihdam min dilpui dawn nia. Kapliana leh Laibata hian kan lal rem an ruatpui a. Kan lal Dorawta chuan phuba lakna remchang tak zuk ni dawn a le tiin a phur zawng tak a lo ni nen min tir chhuak ta a ni a han ti a. Rualkhuma leh a thiante chu an thinrim tlang kher mai a, an insum hram hram a, ngawi rengin an kal mawp mawp a, an khaw kawt chhuah chu an thleng ta. An han thu hahdam sek a, ram kal tur an kal zo tawh nge ni, kawt chhuah lam pan tumah hmuh hmuh tur an awm lo va. Rammu a chhuak an ni bawk si lo. Bawhhla han chham chu an duh ve viau mai a, ral lu pahnih ngawt an khai haw a, ral pathum lai an man haw bawk nen. Rualkhuma chuan, Thanghrim, hei ral lu i khai haw der a nia, bawhhla han chham ta che, a han ti a. Thanghrima phur zawng tak a lo ni a, a silai kokiah chhuangin van lam hawiin a dawt chu han tin vang vang a, bawhhla chu timna nei map lo hian a thiam dan dan chuan a han cham zui ta nghal a. A silai chu han met puak zui dar a, khua mite chuan an khaw kawt chhuah a bawhhla lo cham thawm an hriat chuan mak tiin an hawi hai nasa hle mai a, an pasal tha te rammu an awm der si lo. Lalpa Thanzingan a hriat chuan a pasal tha Zaluta a koh tir a, a lo ram chhuah loh Lai a lo ni hlauh a, pasal tha Zaluta ho chuan tlangval sawm nen kawtchhuah lamah chuan a tir liam ta a. Rualkhuma te ho chu chhawntu leh lo lawmtu an awm loh avang chuan ram lamah an chhuak zo tawh a nia nge. Nunau leh tal chak lo innghak bak an awm lo va niang, khuai lut rawi mai ang u tiin khua chu an pan ve nghal bawk a. An luh dawn tep chuan pasal tha Zaluta te nen chuan an intawk a. Pasaltha Zaluta te chu an thil hmuh chuan a bar a khaih hle mai. Silai fung nga bakah mi pathum an khaw tlangval lai bata hovin an rawn man hawng nen. Rualkhuma te thian thum chu chinchang an han zawt zung zung a, Pasaltha Zaluta leh tlangval te chu an thu hriat chuan a ti thinrim hle mai. An mi man te chu an thum nghal awk awk hlawm mai bawk a. Rualkhuma chuan, U te u, i duh tawk ang u, an chungah lalin rorel rawh se a han ti a. Valrual te pawhin an mi man an piai liam liam te chu an duh tawk a, lal in lam panin an in pan an chho ta nghal a. Khua mi lo hmutu piang te chuan thu chiang hriat chakin a puia nawiin an zui nghal dum dum bawk a. Lal intual an thlen chuan lal leh a upa te chuan leikapui sang atangin an lo thlir thap a. An mi man te chu lal intualah chuan an chingchhit tlar tir a. Lalpa Thanzinga chuan Rualkhuma leh a thiante chu leikapui sangah a ko chho va, thil awmzia a han zawt nghal a. Rualkhuma chuan a pa, lal leh upa te hnenah chuan an mi man te an man chhan te chu chiang takin a hrilh fai ta kel a. Lal leh upa te chu an thinrim kher mai. Lalpa Thanzinga chuan, Laibat, ka khua leh tui ni siin lal hi ka thihna tur duhin hma i lo la a maw? Kap lian nang pawh i pa upa min duh liana chungah kan lal chhuan vawra khan a dawh theihna a lantir hle chuan ka hria. Khati chung khan i u kap sanga khan a nunna a laksak a, nang min phiar rutu ah i lo la tang leh zel a maw? A mitmeng nel awmna awm hauh lo chuan a han ti a. Laibata chuan, Lalpa, ka tihsualah min ngaidam rawh. Ka thi nih pawn ka chhungte nun tal min zuah sak hram ang che. U Kapliana rorelna vek a ni, a lo ti lawm lawm a. Kapliana chuan, Lalpa, ka u Kapsanga'n Lalchhuanvawra kha a kap hlum ngei mai a. Ka pa leh kei hian kan hriatpui hauh lo va sin. Ka pa i kap hlum a, ka u i man a, mipuiin kut. Kut an thlak a, a nunna pawn a tuar ta nih kha. Ka pa leh ka u thattu chunga phuba lak chu ka tih ve tur a ni dawn lawm ni? tiin Lalthanzinga chu chhuahchhal titiin a han chhang a. Mipui chu an lo phun nghal mur mur a, putar pakhat hian, Kapliana kha khai hlum rawh, phuba lak te sawi ngam le. A pa Duhliana leh a chhungte kha lalah kan duh lo. Tuna kan lal ang hi khawi khua mahin lal an nei lovang a rawn ti bawrh bawrh a. Kapliana'n an lal a chhan dan chu mipuite leh pasal tha te thinrimna cho chhuak nghal zak mai bawk nen mipui chuan Kapliana chu an au el ta luih luih a. Lalpa chuan mipuite chu ngawi turin a han ti a, aw dam dap hian ka khua leh tuite u in lal hi min thlawpna ah ka lawm em em a. In mi duh tawk lohna pawh a tam ang. In finchhuah pawh ka ngai tak zet a ni. Kaplian, in chhungkua hi ka haw lo cheu a. I pa lalna duh lutuk khan vawi tam min phiarin ka haider thin asin. Tunah chuan dikna in dikna in ro a rel ta a nih hi. Dikna chu a tlova a ding chang leh nge nge thin. I pa leh in unau zia rang chu a dang lo ve. Sial rangin sial rang a hring a, sakawlin sakawl a hring a. Sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo, upa ten an lo ti mathlawn lovin. In pa fa ho ah hian a lang chiang hle mai maw? In rilru ngaihtuahna pawh dang lo ve. I pa kha che rang zawk se zawng tunah hian in chunga rorel thei tur hi ka awm kher lovang. Tunah hian in dam leh thih inkarah in chunga rorel theitu ka ni tih i hriat ka ring a han ti a. Kapliana chuan, Lalpa ka hria e, ka pa dik lohna pawh. Pa neilo fahra a min siamtu chunga kut lek ngei hi ka mawhah ka lak ve tlat vang a ni. Kan thih leh dam chu i kutah awm e, ka lo thi nih pawn Laibata leh Pasaltha Kungliana hi chu an nun zuah hram rawh. Ka pan lalna tlang chana lal hrawt ve a duhna chuan kan chhungkua min tiral dawn ta a nih hi a ti chuai raih a, a mit atang chuan mittui a khap per sak a. Lalthanzinga chuan, Kaplian, in vai hian kei leh ka chhungkua, khaw mipuite pawi in sawi nasa hle a ni, thi tlak in ni e. Mahse, i mi ngenna ang chuan Laibata leh Kungliana nunna chu ka zuah ang. Nang pawh i nun ka zuah sak ang che. I pa leh i u chunga phuba i lak duh chuan hun ka siam sak ang che. Chumi hunah chuan i tum ti hlawhtling ngei la. A nih loh chuan kang hmun lal hian i lakah zah ngaihna ka nei tawh dawn hauh lovang. Ka khua leh tui duh tak teh u. In lal thutlukna ah hian in lungawi lo mai pawh ni lovin in thin a rim viau pawh ka ring. Thisen chhuahna leh inthahna hian rah tha a thlen ngai lo tih chiang takin kan hmu mek a ni. Sa leh ral lakah kan zam tur ka tihna a ni lo va, kan him nan thisen kan chhuah a ngaih chang a awm bawk thin. Ngaihdamna hi thisen chhuah aiin a thawh nat chang a awm bawk a. Ka pasal tha teh u, Kapliana te phuarna kha phelh ula, tunah khua hi chhuahsan nghal rawh se. Laibat, i lal i phiar ruk avangin nang pawh he khua hi rap leh tawh lo turin i chhuahsan ve bawk ang, i chhungte erawh an la cheng thei ang, a han ti a. Pasal tha Zaluta te chuan an kut phuarna te chu an phelh sak nghal mawlh mawlh a. Mipui chu an ri mur mur a, an lal rorel dan chu mak an tiin a ngaihdamna ngah zia leh huaisen zia chu an sawi zui a. An phuarna te an phelh zawh chuan Kapliana chuan tap pur chung hian, Lalpa, i zah ngaihna leh ngilneihna hi ka hre reng tawh ang. I lakah hian ka kut lek leh ka tum tawh ngai lovang tiin lawmthu a hrilh mawlh mawlh a. Laibata pawh khua atanga hnawh chhuah ni mah se, a nun zuah a nih bakah a chhungkua in a tuar lo chu a lawm em em bawk a. Kungliana chuan, Lalpa, Sate ek pasal tha ka ni ve a, nang ang renga lal ngil nei leh huaisen hi ka la hre lo va, ka hmuh leh pawh ka ring lo. Kei leh ka naute chuan i khawmi leh sate chungah kut reng kan lek tawh lovang a ti ve bawk a. Khua chu rang takin an chhuahsan ta vang vang a. Kanghmun mipuite pawh an in lam panin an haw ta dum dum a. An lalpa chu an ngaisangin a ngaihdamna ngahzia chu an titi tui ber a ni chho ta rih a ni. Bung sawm pakhatna a tawp ta.